Sanghar Khawthlir ziak tu Chawnga hmar chiar tu silal ngai zuali then khatna Bung som pakhatna va san lak lai ani a ngula po lo watin ariak chuak ve a apa ero in chung mamo ilo lamin abuai renga sai than pari po a ol chuang bik lo chhun lama thingphurin zan lama chuan la akai deuh reng bok thina kar ni vel zet awa nu chuan ngula po in alo wa te chu azo fel theita a awa zo ni chuan homai nana alahma deuh nia asia ta wangin midang lawat zo velo te chu an pui honga behliang mun hun vela chuan an kholam panin akal ta nak maya midang lowat zo ho ve tur te nen chuan an in zui hong dama chol munan thlen chuan khwa athim fel der to a reivak lo an chol nu chuan muang changin an kholam pan chuan an kal zuya khwa an vathlen chuan ngula chu an in lampanin akal ngal wanga an in a thlen chuan a be selo tak main pasal cha chona chu bang hengin alo chu thluang duai maya sai than pari chuan vok chobel lo vilin apa in vai hlo alo zai ve me ka ngula alo thlen chuan apa chuan kha ilo ho to mo zanria kan lo esan mai che asin ilo la ho mai po kan jing hlei nem alo ti thuaya ngula chuan karin ain ka ma ba khawa alo nuama ma hun vekani a anwai la thel thaphian bok nen hei tum aya ma in ka zo thei ani hi a ipte pui bang fel mol pa chuan an ti a ngula bok chuan pachon engthil nge ingai to a kan ina te ilo len ve khe a an ti zoma chona chuan engdang dilove hei zan in chu nula rimin kan chuak do nem niang karon ti deuh mole zanria ti han e ve photla alo ti a ngula chuan a nangjong heta lengla sai hilo men puila ani mai ke chu kan tlang au fanu tluang pui ka han rim ve te ang voi khat ma kala leng hau lova an ti le maya chuti lai chuan sai chuan uchona zong mamo anei lo hi chuan alo leng du meu lovani an lo ti ve a chona chuan zan in chu kan leng chuak tun reng ang chu tluang pui po kan ri manga ni mai lom aron ti le a ma se ngula chuan pasal thalen pui chu soi tur kan nei lo thei bik e mai ti la arwal thei lo nula mit mai la kan hu thei lo bok an ti le cha la pasal cha chona chuan enga chuti fakawa min len chwa pui in she chule ka shed lo thil te a omani chiang mai nui chung chuan ron ti a ngula chuan azan ja ei tur thur chuak bol mal pa chuan om ve ma na mo baka ka chian zamuang anen len kan lo tum deuh shima an ti le a ngula pa chuan ngula amak mang take o ipachonan a nga na rei to te reng chenen aron ti a chona chuan ni ka nga la che rei to te ania mi thlim thei lawang alo ti le a ngula chuan ani kan kal ho don nia ti pa in cho chu abar chun zom mola zanje ai kamal chuan ngula le pasal cha chona chu nula rim turin an chuak ta a an chuan nu chuan ngula pa chuan sai nula mel thatak ini a ma se kan pasal cha chona la ka hian film khur turin ka du chi ani afar nu te son an hauna don te ania keini chung kwa chu min nei du hau lawang ama hi kan chunga a chalut tuka a fel viau mai ma se an ni ang chung ko za om so zong kan phu lawani an ti a sai chuan kapa chin hi pasal cha chona te zong amel po kan mel ngam nang baka pasal nei le chak na hi ka nei to lawani alo ti thuaya ma se ngula pa chuan khai chutin ni lave pasal te zong inei nge turani ma se ifim khurviau angai do nani hei chapchar ol len lai te an ni chawanga in kholama I chung te chon chwa dan po kan ngai to adon nia an ti a sai chuan kapa nokmin ti viawem ni heta hian kahlim lu tu kasin kan kholama kirle du na ka nei lo
ma se nang berin iti chuan kan va hnial thei thu a om lova ti pa in akun daya ngula pa chuan sai keini po in hetai om hi poi kan ti reng lo ka fanu ang che in ka en che a ngula po in apian puinu u naw ang maya angai che ani ma se kan hne na I om reng chuan I phu tok pasal I nei thei lawang heti mai hi kan ni hi an ti le a sai chuan kapa min hmangai tu apiang ka nei to mai do na lom ka chung te chuan kadam ti chele ma se an hne na ka kir to lawang khonga in he thila hi chuan min tur lui lo sha mangche aron ti a ngula pa po chuan ti ti danga pakai puin an pani chuan an in kom du na ngula le pasal tha chona chu khodaya an thu wang maya ngula nula rim tur man mo to la chuan ho arot sek mai le ngal aning to lu tuk chuan chona hne na chuan pachon khodaya hian enge kan ti renga kan kal chan la chu isoi du mangsi lova an ti a chuna chuan kan soi to ange sai chungzang bok himale enge moshiat beli nei to MT in an zota ngula chuan ahma khan soi vat tur che alom ba ka enge khodaya khermin shwaya an tile a chona chuan midangin an shiat achul velem lavani soi vat te an ti a ngula chuan a soi dan chuan twal cheng kholal khonbol suak kunga fanu ani ome apaten an khochen oma pasal an nei tira avaloi lu na te an fel vak lo nge an lakata chu tlan bovin awak vaita ani ome a soidan chuan atlan bo na khwa khan run an toka sala an shwai zuya ti chuan an du dan danin an soi sata ani abak chu a shetam bik lo an lal ming po a shelo a han ti le a pasal tha chona chu an ngoi wanga chuta azoite hian twal cheng khwa mo thil ni theilo top chu ani love mi soya changa ka sha danin an kholal chu van hnia ani ome an soidan chuan kan khwa achanga kho chaklama kalin patling ninga kalvel la ya hla ani an ti a ngula chuan achung te ka zon chwa sak nge angai ani chapchar olen lai hian kalmai ka du ani an ti a pasal tha chona chuan ngula heta hian ommai sela achazo kang athil soite hi thu takla takalak the chi pu anni in ka shelo ba ka ikal don ta ani po in chapchar olen lai chuan ka man don lovani ishat angin khwa hi ka kuta om ang ani a re tak thang bo tur chuan ka kalsan theilawang an ti a ngula chuan ka thian zamuang anen kan kal theialom engma hlau tur vak omin ka shelo an ti le a chona chuan hlau tur phei zong a omlem lova ma se kalui itumani chuan min lo shil le don nia an ti a revak lo an soi ho le hnu chuan kho chung lama an lut ta a ngula chu an khotlang autte in lampani na kala chona ero in lama a hong dai thung an tlang autte in awathlen chuan tlangwal dangte po an lo om nuala ngula thian pa zamuanga po alo ti tuile to hle mai ngula lo thleng a han mu chuan zamuanga chuan e khai nang la hi thural pui thei in hlek lo mai mi ku mu ma partum ang shima a hnu khoya iron chan chule alo ti vara ngula chuan in lama kan han boy develop male ti pa in thutmun a han rema a thut fel hnu chuan tluang pui chuan ngula tidaila sai chungchang khoshat beli nei to em a chung te chanchin te ti in alo zota ngula chuan eng ma sha chian thei anei to lowatin ani a khongai thak zok alo ti thuaya chuti lai chuan kil khata tlangwal thu thanglia chuan a chung te zon chua angai to hleinem a mel te la acha in anaw chu bom te la khu a ko lia maya kan phungi chu ipa nen khwan in nei sel ani mai ipa la ngei rei ve to sia ani hlo phian don ani maya nui kur kur pa chuan ron ti a thanglia na thu soi chuan ngula thina kheizak maya thinrim fe chuan sai khu kan chung ko zinga mi ani a unaw ang tak takin ka ena kapa po in afanu angina sina enni khatiang khan voi khat ma ti to ngai su bangthang lam den nan ka mang mayang che anti ngala chu vele thanglia na chuan
nau pangte te ina chutia okisanga mi han biak chule min vaza lo ve ti pha a ngula ron ben mai chu a han tuma ngula la lo zambi kheksu thanglia na kutsulo manin apuan vina an lo wan chata bangthang lam den nan a mang ta tak maya bangthang lam chu ari dupa thanglia na chu arak that mai le ngal thil thleng thut ani awang chuan midang ho chuan engma ti na chang an shelawa tluang pui hlau thong lutuk chuan khonga in za ngai ro u ati chul maya zamuanga chuan ngula chu ron pom bet vatin pon lama chwa pui pa chuan tluang pui min ngai dam ro kan ti palani e an lati zui sha ma midang te chuan thanglia na chu an buai pui sap sapa tlang autte ina changa thui fe an kal nu chuan zamuanga chuan ngula chu din puin ngula hne na chuan ngula in sum theina chete po inei na nge khokha in kan khatle anga fasha mai kan ni hi sha em tu ma in an in lenga min du to nang aza thak lutuk naktuk lama chuan kan upa ti mel I mu nge angai don ani hi ti inan zila ngula chuan khatiang khera ka pa le sai chungchang aron soikha ka thina tirimani kala vor na lo ma a awan nei ngot mai an du le mi chuan an ina leng turin min du lo se ni mai lom poipo ka ti shep love a an ti le panga zamuanga chuan engma isha thiam lovani mi en tleu ni she omzia po ila shenange mi in enga ma min ngai to lo sana kalaya ma ni po in thunun zo lo mi mol ini hi sha em khonge in lama ikal phot te ang ti pa in an in lampan tur chuan akal puita a ngulate in an zuk thlen chuan tlangwal chen khatle pathloi ten sai chu an lo rim ve a ngula pa po in thang shui tur alo shwal me ka chutiang ngula le achian pa an lo lu ta ka chuan sai chuan ngula engti ziange a nulamit mei in muchawak na nge alo ti vara ma se ngula chu angoi renga chuta zamuanga chuan sai lo rim tu te hna chuan khonga in min lo she thiam ula chung ko thil soi ho lok tur kan nei ani min lo chin san mai theyangem a han ti a ngula le zamuanga mel an han en chuan dot an soi lawani ti a sha thei maya an in leng te po chu an chin nga sap sapa an chwa fel nu chuan ngula pa chuan makti mel fe hian engthil nge thlenga in thin rim mel em le ngala an ti a zamuanga chuan pachal ngula wang vek hi alom tlang au fanu tlang pui kan rim na a thin rim in sum zo lovin kan upaka hle fapa thang liana bangthang den nan a mangani kha mol le lutuk mai an ti a ngula pa chuan enge I thin rim chan ni renga min vati zak ve mole pon po kan chuangam do nem ni nula rim na a thin rim pol lo chan reng ami pa ngai zia lo lutuk an ti a ngula chu angoi renga zamuanga chuan ngula thin rim chan zong le thanglia chong dan te chu an soi ta veka chu ve le ngula pa chuan ngula thil tam tak hi chu kan shat lo der mai angai chang omania ba ka nula rim na chuan kan thin rim na kan tilang ngai lo lei kan choi te po angai mai theya a enga po chu lo ni se zan in lam chu zolbu kai lo la acha ange an ti a sai chuan thil omzia a shatin a in thashung ema ngula hne na chuan ngula ka chungchang thu chu eng ang po in soima sela nui liam pui ve mai chin ro keima wang chuan engma itwar tur ani lo an ron ti a ngula chuan eng wangin nge ka ngoi bo puyang ni ka unaw nu inya lom he khomi pui te hian nangma chungchang thuwa an ngai dan hi an thak tak don lovani hi chu wangin in kholama I chung te zong turin ka kalang in kholal hming chu van hne ani kan khwa achanga ninga kal vel ani a kavakalanga I chung te hne na iladam thu ka shilanga an lo shwa yang che an ti tamaya sai chu angoi ta hle maya chuta ngula pa chuan ngula sai hian kan kyang om vereng hi athang zok ti ishelavem ni alo ti thuaya ngula chuan kapa ka shia alom ma se kan hne na om vereng chuan hetiang thil hi athleng renganga ama tan hle hian apoi don ani pasal tur pom huzo lovin a om mayang sai I chung de chu kan zonan ngai ani an tile a
sai pol chuan shethiam takin ni e ma se kan khwa chu hla hle si a keima in ka kalma yangi aron ti a ngula pa chuan sai ni love I chung te chu kan va mu photanga ti chuan an ron shwai mayang che an ron shwai du ta lo che ani le kan hne nai om hlen do na lom an ti a ngula chuan kapa chapchar olen lai hian kan kal nge anga yani pachona chu a man lova zamuanga nen hian kan kalang ama po in min kalpui a intiam to antisam e ta zamuanga la chu alo meng pharna samaya hansoi mai tur po ashelo chu ta ngula pa chuan tuna chuan hei zan in lama poi in lo khoi awangin upa hovin an lo ko nge don chewa an ro rel dan han shepotila sai te kholama kaldan tur chu kan la soidon nya hei zan ti arei to a zamuanga po in lama riak mai la zolbuk lama chuan kai su ang cheu ati a reivak lo an ti ti le mu chuan zamuanga chuan hon zai a rel ta a ngula chuan an in lama chuan avatha pheya zamuanga te in lampana an kallai chuan zamuanga chuan ngula nang ain ka upazok boka ka thu hi oi ve deuh to ang che an ti a ngula chu alo nui maya zamuanga vek chuan sai te khwa kaltur chungchang kha ka hne na eng mai soilova kalpui che ka intiam thu te kha isoi mai le ngal zana hi chu itla cham ve chiang alom an ti le a ngula chuan kapa khan nangma ne na kan kal chuan min ngai to lo sot don alom an ti a zamuanga chuan hanjin khothon te po achak omalom male sapel ram ria na lamala silai ne velo chuan in thashun om ve sia kan fan ngai lo ramte kan va fanga nyang chu an ti a zamuanga vek chuan mo ngula thangliana in vorzet khachu mak kan ti hlom te asin ke phei chuan pon lama the chuak lo la kalo ti a tor ngai om po in kan tuar tlang ani mayang chu an ti a ti chuan hlim takin an in mang tha ta a an ina va thlen pheile hnu chuan ngula pa chuan ngula I om dan hi ifim khurvia wanga yania tuna chuan lal kan nei lova kan upa te thu in kan om don ani maya chu wangin lal ro rel na angina fel fai theilavani an ti a ngula chuan kapa ka in sum zo ngang lavalom a thleng le to lawang an ti a ngula vek chuan sai nuam lo ti pha nan mang lo la unau te thawang hau chu ana ve e mani an ti a sai po chuan hlim mel takhian ka shalom kan tuar tlang anga ni mai alo ti ve maya ti chuan zante alo reita ka wangin mutzai an rel ta a atu khwa alo war chuan an be seilok ange in ngula te ina chuan tlangwal pani hi an lo kala ngula chu an kho upa ten an hmu du thuran soin ngula po chuan azui ve ngal maya an khoro rel na in an han thlen chuan an kho upa te ba ka zan lama avor pa thanglian te chuan an lo om chapa pasal cha chona po kil khata chuan alo thu a an kho upa te chuan zan lama an in di boila lo om ve zong te po an ko veka an nula rim ber thangpui po atel ve nge ani an kim vek ta ka chuan an upa do zamanga chuan hei kan ko khom chan che u chu in chawanga tu thudik tak soi chawang che u an ti a upa do zamanga vek chuan tuang pui ne na tuang pui thil thandan zong zep nei mia lovin han soi te le an ti a tuang pui chuan ni zan khan uthang lian te hi kan ina an lo lenga lim taka kan in kom hnu in ngula te hi an lo kal vel a ngula hian za pa lo taka uthang lian hi ron fiamin uthang lian chuan ama aya no pangjok te an awangin an zil hlaka chutia uthang lian an hau deuh ta ka chuan ngula hi athinarima uthang lian kha a khoi zui tamai ani an ti tamai le ngula le achian pa zamuanga chu an saphat maya ma ase engma han soi ve thei an la nei silo chuta upa do zamanga chuan ani thanglian tluang pui soi chu adikem an ti le a thanglian chuan o dike khatia kan zil deuh ta ka khan ngula hian ka injin lo lai takin min ron be ta thut mai ani an ti le a
upa do zama nga chuan ngula le zamwa nga khan enge soidu in nei vele an ti a zamwa nga chuan an soi zong kha dot vekani kha ti pa in zan lama thil thendan zong chu an soi ve ta a ngula po chuan thatakin a soi vele maya ma se an nula rim berin thu diklo a soi awang chuan ngula te thu soi chu diklo zo ka ngai anita a atopa chuan upa do zama nga chuan ole thil omdan chu achiang to a ngula le zamwa nga hian in ai upa te po za zo lovin nula rim na a boina in siama he thil hi avoi khatna ani awangin lei em kan in choi tir lawanga ma se in thil ti chalo awang hian shemlawa chwa chi in ni lo awangin kan ro rel na in chung dal tur mau pum som nga vu in la a in ron da nga yang ati tamaya ngula chuan ni e kan ron da don nia hetiang thil hi chu athleng to lawang ai u te za na kan lo ta cham de wani e min ngai dam don nia an ti a ro rel na te an zo ta ka chuan an ma ni in lampanin an kal le ta nga la tuk chuan e khama chuan ngula le a chan pa chu mau puturin an in zui chuak nak naka kalkonga chuan ngula chuan tuang pui po khan engkim a mu ve vek si a engwanga dot soi ta mai nge mo ani le o a mel ne na dot soi kha in me lo e an ti a zamuanga chuan kha thil om dan chu ani mai keini mi chedai kilkara mi hi zong tu man min ngai sak tak love alo ti a ngula chuan mi chedai kilkara mi a po kalo in ngai hleinem anni kha mi chedai kilkara mi anni zok kha nui hwa pa chuan an ti a mau mun an thlen thla khleng chuan an ti zela an mau sa na tur mun an zuk thlen chuan ngula chuan that che arbom khain in beiti ang kan ro rel na in khilham thum vela zawanya voi ni ba kal lavila acha ang ke in pum som ni kapu anga nangin pum som kan voi ni na chu sava ve pa in kan kal mai don nia an ti a ti chuan mau chu an sa chanta a an du ang tok an sa zo chuan an putur chu an han tel ta a zamuanga chuan ngula nang ai chuan ka chaklo zok anga ma se pum som sau hi kapudon bik lo som panga ve in iputi ang voi khatarit dewa put zong a ha thlak mai e an ti a ngula chuan ni myang chu som panga ve chuan ni mai te se an ti a ti chuan pum som panga ve chuan an pu hong ta a khwa an thlen hnu chuan reipo chol lovin an liam le ngala an put bang chu pum som ve atelin an pu hong le a an hopa chuan chol mun chaka mong ra tlan sawa chu an chang ta a tlai lam ni herboi thlenga an chan hnu chuan anip te pui hno puam ak thei tur tok ve sawa le thele an per thla a an sawa chan chu du tokin an mau put an da na chol mun lampan chuan an kalta a chol mun an zuk thlen chuan an be seilo tak main zan lama an nula rim tuang pui le achan te pani thingphur chu an lo chol ve tlat mai le ngula le zamuanga chu anin mel zau zawa ngula chuan za theilo chwa in tuang pui te la ni reng che u in kha in vapur nem ve fa thing lang ani le ngala an ti a chan po an lo chan ve ma chuan zamuanga chuan kha tui hi in ro u in tui te po a hal to ange ti pa in a tui a te chu an pe a nula te chuan an lo la ve mai boka tuyan in zo chuan tuang pui chuan ngula min ngai dam sham ro u o zoi sap hian aron ti a ngula chuan ngai dam na tur che kan nei hleinem thudik tak isoya hei keini po mau kan put mai hi kan man mo dewa kan lo han kal ma sa ange ti pa in amau tel chu apu vuta akal tanul waya zamuanga po chuan tluang pui kan lo len le huna kan la soi chadon nia kan kal photange ti pa in ngula chu zui ve ta ngala ngula chuan lavak lawa hian lo ngakin an pani chuan an han nui le ta tak taka ngula chuan tluang pui chuan she oma ti ve viau mai thei ma se
an phurtal kha kalo hol tupal lavani o an ti a zamuanga chuan an ni zong no pangan nia an u te ti dan dan oman ni kha thenghilang kal thwai te ang a han ti le a ti chuan kholam pan chuan an kal ta wanga ngula ten an kal san hnu chuan tluang pui chu ein ngai to na samaya anu le pa thu oya dot an soi tamai chu poyati em a ngula te thian dun kyanga thataka ngai damla dil le thei dan chu angai to ta a sumizan chuan ngula le zamuanga chu khoya ma leng lovin twal cheng kholama an kal dan tur an soi hona an soi hova sai chuan ka soi to angkhan ka pa chu suak kunga ani a inva thlen ve le in zo tanga an lo shil mayang cheu ka pa te chuan min lo thenghil to ani po in poi ka ti reng lova heta hian hlim takin ka omani ti tal kha in shil don nya pasal nei tura atura min tur lui kha kani a min lo she zui du vak lo mai thei an ti a ngula pa chuan e khai nu le pa ten fa te kan mangai na hi are mai lavasin inu le pa po in inom sakna tur ngai to in pasal an nei tir che a hetiang hian thil a thlen an ring bik lawang an ti a sai bok chuan vakal atul kher lavasin le an ti le a ngula chuan kan kal don tho atul lo ti kha chu soi to lawang in khwa anula mel chazun pa ani mai lom nui chung chuan an ti a ti chuan rei tak an in kom hova ni thum hnu vela twal cheng kholam panakal chu an rel thuta a khur chekon lampo an in zo fel viau to maya zong ina om zong an in swan phei to ba ka khodang danga changin ral ti thla ho an local khom boka van puila la be se ai ma chuan an khwa chu alian tamaya inding zong chu zali zet ani to le ngal ami cheng te chu atlang puin ral te hnam an ni a veng ming po a hnam peng ming te in van keu veng kol ni veng siak eng veng lel chun veng ti te in ming aputhla aloma chu tiang tak maya an lo pun chak awang le in zali lai mai adin ta ka wang chuan van puila la le a upa te chuan e khai kan khwa hi alian e maya kan la thang zel don box si a chu wangin khur chekon ti ni to lovin kholian ti ni to zok ro se an ti a ti chuan van puila la lal na khwa chu kholian ti alo ni ta a lal le upa te chuan chu an lung oi hlia maya an alom na roi po pui tham taka bwa sai an tum ru hle mai bung som pakhat na atop ta e